Awle tun tum kan video ah chuan kawi leh a chek kawi tena an in an hriat lai kha kan thlir ho dawn a ni thu an ri ve ta rap rap mai a aw haw a ko ve ta huang mai khu e khai chek chek mai a mistiri ropui a ho in note te leh kawi te ho an che a ni hi hei eee mau te pawh an chawi zo a ni hi hei aw e khai a theh chho lawp lawp thei khu lamah khuan mistiri ber kha khu ih thlang lampang bak dap a lo thiat mek a nih hmel a chi thlak tumin helai kawi te pawh chaw te ei pur nge an dawn ni a tha pawh. A tih ve chiai chiai theih hi a hei ah eee khai aw naute zawk a ni kawite kan ti leh ringawt a khu khutah khuan kawia chu a awm a thlang lamah khuan kawr ruakin kawr ruak hian a awm tlat thin a fuh lo deuh mange chu ka tia umm e thiante tan chuanin hei an rawn inpe zo ve hle mai a hlawh tur erawh kha chu a dang a dang mai a an hlawh tur zat erawh kha chu kan sawi dan zir khanin a dang lam a dang lam thung a chuvang chuan thusawi kha thiam a ngai hle dawn mai a an bul hnaiah khuanin tichuan hei chhak lamah hianin mister te chhungkua in chuan lo ei tlat. Mai a kan pal tlang thuak thuak a aw eh mister tui em aw bar puk mai mister a pawh aw mister nupui pawh hmum lian thei hle mai a kha eng nge ni hnah kha eng hnah nge ni theihai law aw theihai hnah maw aw theihai hnah te umm hmarcha dangpui thu nen chutiang chuan an ei a aw um ei pawn ei a ni chuan arsa pawh in ei lo kha. Eee va tui dawn ve tawh aw mi an pe cheu a aw a pul ami a pul bawk maw ar pul hri leng mai tun laiin aw aw khawlum avanga thi khan pe cheu a umm in lo ei hmiah hmiah mai a aw tui em a tui vek mai ni tawh aw mister pawh bar puk puk mai e in hmuh nawm e tikhan lo ei teuh teuh ru khu in kawm thlangah khuanin kut hnathawk tu te mi pathum an awm a kan thlir dawn ni hnathawk lai aw mister an pui dawn tiap tiap khawp mai a kut hnathawk tu pathum chetla kan thlir zui leh dawn a ni. Aw kan ngaihthlak tak ang khanin ih helaiah kawi te inhriatin hei kut hnathawk tu pathum an che thalh thalh mai a mahse chet hi chet loh ngawt ai chuanin chet thalh thalh pawh hi a tha ve hrim hrim mai a kawng ro a su ni aw kha kaw naute pawhin a pawt tlu ve thei ni tawh aw. Eee mistiri thu kha awi ula in mistiri a tih dan ang piang a in tih chuanin hma in sawn ang mistiri thu hnuai khan awm thei kha pawimawh a ni umm ṭek ṭek mai na an hmuhnawm hle mai an ni hi an pui dawn a ni hei kawia in satu te hi umm pawt tawp tawp rawh a ti tawh a kawi te hi kawr ruk hi duhawm tlat a video siam a tha lo khatiang chuan kawr ruk a awm chuan maw kawr har hram hram rawh comment an off leh palh ang comment khan off thin a chhan chu kawr ruak a inawm te naupang lutuk an lan te khan a ni e naute a hah tawh em umm e tlangval thaza ania ni hi hei aw. Tlangval thaza aw ti hianin a rawn pui a vawiinah hianin hei a thianpa te hi a ti aw ka inlo ti leh ta tlat mai nichinah khanin a pui tur khan i insawi deuh maw ka tia e video kha kan en nawn leh thei emaw duh chuan maw aw ropuia awm a tah hianin e hei he lamah. Ginang Joy pawh lo thleng ve leh ta an ni ani hi mau hrat tupa kha a ni a tawh mau hrat em aw thingtuai rawn la maw khawi Ginang Joy kha aw thingtuai chu khawi maw khawi a mawi dah e i rawn pu chho dawn mi. I rawn pu chho tawh a engzat nge ni hlawm hei engzat nge a thingtuai khu aw khilaiah hian note a awm a note hian a rawn sawi leh hluai mai a nih khi aw helaiah hei note a a ni a ani hi thingtuai lo chhiar tu nia aw engzat nge thingtuai chu sawmkua ekhai ha tawh em. I thlan te tla tan tawh kha ha deuh em a ha vak lo tlangval ka nia kei chu a tlangval nia nizan lamah khulh deuh lo maw a rim a nam deuh riau mai a a kha chu a thinrim aniang a thinrim aniang a tukitah morning miah lo maw ai ka mo a mahse chawi chu ka morning ve tho chawi kam chawi tuina kha morning ve tho a aw aw ani chu e hna te pawh kal deuh ang chu tawh khate khan phur deuh sak chuanin Ni dawn lo ni. Mahse kha ni chinah khan ka inhlawh lo i ti leh daih bawk sia tunge i hlawh peng che. Khalai kha khalai kha kan buai deuh dawn tan tlat in ka hria. Ka inhlawh ka tih kha. Mahse inhlawh pawh ni lo khin ka ka ruai si lo che a. Ka ti a mahse thianpa nei vang khan in ka zali in ka tih sang a ka ti a. A tirah kha chuan ka inhlawh dawn tih kha i sawi lo a ni tlatin a. Video ah khan maw hei a rawn pui ve dawn a kha i tia inhlawh khan a sawi rik takah khanin hlawh kha i rawn sawi leh a khalai tak kha kei chuan ka sawm miah lo che a ni aw hlawh tur khan aw. Mahse kha chu a nei pahin kha kha chu a nei tupa in min pek chu. A nei tupa in maw e a nei tupa lamah sawn a ni thung ta aw nia kha chu in thu thu ni se maw kei lo inrawlh thei a ni lo a ih keimah lam atang erawh chuanin inhlawh tur kha chuanin. Kan insawn lo tih ka sawi tlang kha lo lo kha thain ka hria a chhan chu nakina kan buai tih ka hlau maw nakina kan buai palh kha hlawm ve a nuam lo ve a tan pawh aw lehlamah chuanin ih nangmahni kha kha ka sawm si lo cheu a khatiang a nia ka bula pawisa an rawn bil leh si kha chuanin tih te kha ka hlauthawng ve a nih chu tho in maw dik ve tho tih em dik ve ang tho a aw aw a nih saw zawng khan lo lawng maw aw. A nih chuan zawn nghal mek aw. Le, kawi te lo kal rawh le hetah le. Kha zawh nghal lo lo kha duh tlat mai a. Lo kal teh lo kal teh aw. Mistiri pawh a awm a hei. Thil kha ka inzawh chian loh chuan kan buai palh ang nakin ah. Aw lo thu la tah lo kal hnai ta che kha tinge i tih det det zel. Thu rawh thu rawh aw. Thu la. Kha min pui dawn na kha intia turawn chinah khan in ti em kha. Min pui dawn a a lo kal ve kha intia. Ani ka pui dawn lo ka inhlawh lo ti leh daih bawk sia. Engtin nge hlawh chu ni dawn? Heng heng awm zia ni chinga pui anga tia. Aw. Zei kha ka chu ka inhniah. Chu ni chinah khan pui ang kha a ti ngei a ni. Mahse a zali ka ti e. A lo kal tir kha chuan tawh i nu bulah pawh khan a ti ngei lo vawi khat kha chu maw. Chuan kan han sawi kual kan han sawi kual ta a hnuah khanin pawisa kha rawn sawi leh daih bawk sia. Khatia chu kan buai dawn nia a ha tak tak mai hei chawlh tir mai chi lo maw. A thlan tui te hi a chhuah tak tak a chauh tak tak chuan a buai thlak ang chumi hma chuan chawlh tir daih chi lo maw nga pawisa kha i pe dawn mi chu pawisa ka nei lo ti pawisa ka nei lo ti leh daih sia nia a ha ve ang reng bawk sia engtin nge ni ang khaw i mut zal mai loh chuan. I thlan tui te tlang a nakinah i buai vek ang. Buai lo e, thlan tui tlak chuan in kan harh hrim. Ngaw rawh chiri te kha ka duh bik lo a ni aw. Buaipui te kha. Ka chiri ve ngai lo. Chuti mi? Aw. Ngawi teh i chiri tawh lo ang ka hmu che lo ang vawikhat. A awi awm lo e, ka chiri ve ngai lo. E pi Zawri thih hlan khan i chiri a, i au vak a kan buaipui hrep che kha. Kha kha chiang bangin Rinliana pawh a rawn tlan nghal kha. Khang lai te pawh i la hriang chu. Ngawi teh ngawi teh chi lo ang. Hahdam rawh aw. Hahdam an tih lem a chuanin ah mahse pui lo lawng che che zir in pesa zawk ni mai lo. Chu kei chu ka ruai lo che keimah chuan aw ka ruai si lo che a chuan chu in tih ha tak tak chuanin a dik dawn lo chiri palh te bawk a awm se maw ka phur duh miah lo ka hlau tlat ka tiang kha maw. Chuanin enge kha chu hei kawi kawi nena inbiakna ni rawh se a tirah khanin pui turin ka lo kal i tia. Ka sawm pawh ni tlat lo a, ka sawm loh hlawhfa kha hlawhfa pawisa ka pe thei lo ve chu. Nia, mahse pa chuan zinga ka haw ang inah. Umm. Ka nu bulah cheng zan hi dal pek ngai bawk sia. Aw. Ni e kha chu in lo sawi dawn nia mahni an aw. E mistiri sap enge nang thu leh hla te nei em? In hna ka rawn ti chawl deuh tlat mai cheu a. Sawi tur ka nei chu. A chhan chu ka rawn ti chawl loh ka rawn ti chawl loh cheu a in thaw vak vak a an in pawisa beisei kha chuan maw? Kan buai dawn tlat. A vawiin hi chu ka pui ang ka ti hrim hrim a. Aw nang chu tikhan i ti tlat aw. Chuanin naktukah ka phatsan leh dawn sia ka thianpa hi. Umm. Min ruai leh dawn sia tuikawi lamah. Aw. Ka chho ngei ngei ngai dawn sia. Aw. Vawiin chu i ti tawh a i ti. Mahse helper man hi chu a ka hausa lova chawp leh chilhin ei ve tho ka ni mai a ila ka thian a nia cheng sangkhat hi chu ka inhlawh veleh ka pe thla ang a. Hlawhfa a chhawr man kha hmang mai rawh se tih kha ka duh a, chu chu thu dik ni mai a, a bak sawi tur ka nei lo a, khawvelah hian tenawm ber hi chu thu pakhat ka sawi duh chu hmuhsitna hi, hmuhsitna hi ti darh rawh u, paih bo rawh u. Keimahni fit ruk a kan tla lut turah khan khami khurah khan dah lut rawh u. Khatah chiah khan mihring in hmangaihna lei chinna te hmangaih engkim hi an la vek dawn tih. Helaiah hian thingtuai chu hei hi nia hei a lian lem lo a nghah khar ania a rawn keng teuh mai sia hei hi kawiah hei chu fuh lo ang a hetiang zat zat kan lei chuan. In in kha kan sapum thei lo ang. In in saka tur hi pawisa tam tak kan nei lo. Chuvang chuan rap in mai khawr tur kan ni a. Sawmhnih bak kan la lo ang aw. Umm. Chiang rawh se chu chu. Aw tikhanin hmalai chawlh te an han nei a, hna khan han thawk map map a. Chuan chhun a lo ni ta a. Hei a chhak tlang Mister te choka awmna khan an thu ta thap mai ni. E khai in ha tawh hlawm em? Aw BB fanu chu ha tawh ni maw? Aw kawi te ha lo maw? E i ha deuh ka ring a. Ha vak lo a. Um in hnathawh te pawh chu en a chak awm riau tawh mai tawh. Chaw te ka va ei a maw? Nangni kha chaw te ei ta lo mi? Ei a. BB fanu kha ei maw? In va ei tlem awm ve. In chaw ei chhung kha a rei lo riau mai ka rin aiin. In inthlahrung a, in dawl deuh zung zung mai mi? Thian lem lovin rul ang kha in dawl mai lo maw? Arsa te chu in ei em? Ei. Nge dal chu min ei? Dal leh arsa. E dal leh arsa ei maw? A seh hmet tur khan ei zo leh vek sia ka tawh. Ei lo kha chu. Ei lo maw? Seh hmet tur kha. Ei lo. Haw hetah mistiri awm a e khai. Mistiri ha tawh em? A mihring reng reng chu khawl kan ni lo a. Aw. Ha tura chu ka ha mai la. Aw. Politeness ah chuanin. Um. Ha lo kan ti zel bawk. A dik khawp thin mistiri hi hi i thu hi ril reuh riau mai a dang hi i pui ru riau tlat a ni mi pawh khanin nichinin video te kha a hmasa zawk khan thlir a maw. E an hnathawk lai hmuh chak awm em mai nilengin lo la ti an tia. Mahse ka ril kha ṭam ve tho bawk sia, hna kha in ṭan tlai deuh vang khanin chaw ei kha ka tan khan lai sia. Chuvang chuan nimin lamah pawh chaw mumalin ka lo ei tawh lo a, chuvang chuan ka haw ta vat a, in hnathawk lai chu ka hmu hman ta chiah lo deuh a, eng pawh ni se engtin nge a awm tawh, in inhlui kha engtin nge a hmun hma te kha a awm tih kha en dawn teh ang aw. Aw helai thla hi nia e khai saw an mam fai ta vek mai e a thaw veng thla huai ta mai a saw umm mistiri kha helam a rawn chhuk thla aw tah khan han ding sela khai kha in va thiat chak ang reng si ve engtin nge i ti thei saw aw helam pang min lo mistiri Helam pang hi tlem in min lo hawi sak deuh aw tikhan. Englo experience nen khan kan ti ve mai a, kan zo chak a ni mai a. Chuan ban te pawh kan phun leh anga maw? A ni leh khawngaih i partner pa kha awm tak daih. Ka partner pa kha chu a haw daih. A haw daih a. Ka partner pawh ni lo ka kawm ngai lo. Aw ka kawm ngai lo a. E ni maw chu in thawk dun miau bawk sia tawh in kawm ngai lo Zinga ama rawn kal a amahin a lo a rawn thawk ve tawp a rawn tel ve tawp a rawn tel ve tawp a aw kawi kha an sawm mai lo maw sawm lo a khuba kawi kha talo chhuk thla ve teh se aw kei chu min sawm kawi a rawn kal ve anga hei aw tah khan ding la aw kawi te kha min rawn sawm a ti sia ani khan Zinga ama lo kal a chuan enge ki Englo sakhu mit nen kha rawng kala zuar turin. Eng nen maw? Sakhu mit. Sakhu mit a? Sakhu mit nge niang a saphu zawk niang? Saphu ni lo sakhu. Sakhu maw? Kha hling Aw hling nei chi kha. Khatiang kha a mit a rawn zuar a maw? E zat nge zawr a mit chu? Zasung a. Thawk nghal daih ni kha. Chuan a thawk nghal daih a. A hral thei em a sakhu mit zawrh chu? Hral thei lo e. Hral thei lo a. Engtin hian ti? A keini lah engmah kha tiang dawi leh englo lampang hi kan ngaisang bawk si lo a. E dawi lampang atana tha ti ni maw? Hei nau nei lai te a tha chuti khati damdawi a ti a zuar turin rawng kal a eng nge kan ti ang kan hre thiam lo a. Aw kawite hi dawi thiam deuh reuh kha a ni tih kha hria chuvang chuan dawi hmanrua atana duang tih te kha a ring deuh aniang a. Chumi vang rawn zawrh che ni ang kawite. Ni lo ang a. A ni deuh lo maw? A tha hrim hrim. A tha hrim hrim e a. A awm ve hrim hrim kha kha. A awm ve a. E tunge awm ti a, tinge hriat a. An hriatna rei tawh. Chuti maw? An te te tangin naupang pumna tan te a tha a. Khu lai sirah khuan khu BBF farnu chuan hnawk te lo ti fai a. Zo damdawi ti ang a ni mai. Umm a nih chu. E thil chu in hre ve hle mai tawh. Chuan hei in hriat chak riau mai a, hei hi engtinge rin ai tak chuan in va hriat chak si ve. A. Tunge han thaw hlawk deuh helai hian. U u u u u sia tak kha pui a. E midang an rawn kal leh daih maw? Aw chuan u u tluanga pawh pui leh a. Tui maw pui leh? U tluanga. U tluanga. E u hriata leh u tluanga an pui cheu maw? Chu u in va nei tha ve tawh. Nangmahni pui tur cheu in Mizo an lo kal a maw? E an pui hneh viau cheu nia chu a. Nia. In zo rang em ai. Ani le kha in thian pakhat note khanin enge thaw ve a tawp a thleng ve em? A tawp a thleng lo. A tawp a thleng lo a. Engtin nge awm? I rawn khai i rawn zawh tia chiah khanin eng emaw in ba tia misual pa a ni tih kha ama leh amah a inthlahrung ni ang a haw daih a bak sawi tur kha hre lo ama buai la ngawi teh u i a thai a tlin tawh lo ni lo maw a hre lo a duh tawk a ni ang um a duh tawk a thleng tawh ni ang chuan a saku mi chu keng ta zel a mi aw a keng ta zel khawi mi te nge nei a saku mi te chu thanga aw ka tia e Amah lah kha thangkam mi hmel a pu si lo a tawh. Mi I ring em? Mi thanga mi a ni niang ka ring. Mi thanga mi niang a. Amah chu mi rinawm nawm mi rinawm a ni lo a maw? I lo hre chiang ve viau mai maw chu. Umm. Kawm chi lo a man chu. Aw. A kawm chi lo tin ang pawh a sawi tupa tho i nih kha sawi vek kha. A ka sawm lo ama chu zinga ma local mai. Video khan lang vek a ni aw thil tih zawng zawng chu. Zuar tur lo kal i chu. Ke mani in. Aw. Sakum i zuar tur lo kal a. Kha in mam fai hneh ta hle mai a. Chuvang chuan in in hah deuh te pawh ka ring a kha kawi a kha i a hlawhfa te nen khan hian a hah lutuk palang a chuvang chuan in an ni lah khan pui Hming pu deuh khan an rawn ri ve si a an tawngka te khanin ka ti a chuvang chuanin hei mistiri te kha ih zial te an zu ngai tura kan ngai a khawi nge kan pian sak teng ka ti a mistiri kha aw aw e i zu ngai maw aw a nih chu tikhanin kawi nen khanin i thianpa kha ka rawn ken chak ve ang ka ti a mahse. Ani kha lo awm ta si lo a. A awm lo. A haw daih tawh. Mi rinawm lo hrim hrim haw daih kha tha zawk. Ama hmai kan hming tha thawk ve mai mai a. Keimah rawng lo chuanin ama thil ti sual a kan hming a kal ve phah mai mai ang. Aw e chuti ni maw. Umm chuan engtin nge tian in la awm zel dawn. Hei ban phur te kan la ang a. Kan teng a daikawna kan la ang a. Aw. Tlem dai sia kan ti a. E chu chu ngai nih chu mystery ber kha ni tihpui ngai ban khur Diagonal tak kha pawimawh. Diagonal kha an la thiam dawn lo ni chuan maw? Chu chu diagonal kha lak a tlem dai se ka ti a, chawl ve hlek ila dai hlim ah kan lai anga kan phun anga chil chil englo kil vel chhung kha a rei lo ban khur lai ah ban phun ringawt kha ni mai harsatna chu ka ti a. Awle tikhan hei kawia in sak pui tu te. Hei tlangval ropuia te sawtah sawnin nichina an sawi tlangval hriata a ni a a ni saw ih u hriata tih an sawi kha a ni a chuan u tluanga an tih kha a ni kha chu pa tawh a ni ang tawh umm ni tawh maw aw tluangtea a ni pu tluangtea a ni tlangval kha chu tlangval kan ti a pu kha chu pu kan ti mai a ni ang chu aw hei tlangval hriata ih vawiinah an ni pui turin Nichina te pawh lo pui tawh a nih hmel zawk a hma an la tan leh dawn a nih hmel a enge entia rawn pui teh ringawt nge nih ah zingah zingah khanin hma la tur loh khan an han awm ve a mahse ih kan chhut kan chhut khanin an mu zu khan in nge pawh ka hre chuang chuang lo amah awrh tak chuan in chuang lo a chuanin ka ka inbual tur ka lei te pawh ka la inbual hman lo chuan ka chhuk thla kha ka be kha dawng lutuk a ka zut kal a. Hei a ropui phei chu lo la mu a nia hian kan thiah tan tawp a ni chuan kan thiah lai kha a tho tawp ta a ni pawh chu. Chuti chu ka haw san hnu khan an mu leh lai lawk tihna a ni maw? Aw an aw an mu a. An hna thawk lai kha ka haw san kha a nia. Chuan chem chem kha ka la lawk a ka sat a hmih hmel a lo tho ve ta mai. Aw. Chuan ah u Tluangte kha lo kal ve ta hlauh a chuan hei. A eng ber nge kha chulai chuan in han thiah tak? A chung te kha a mi? A chung te a vai kan thiat vak ta chu. A bang kha chuan thiat nual hman in ka hria maw? A bang a bang kha hma chuan lo thiat hman a maw? Aw. Chuan a vai kha kan thiat ta. Chuan hetlai hian tuipui tuipui kalna anih vang khanin eh mi an dal ang te a ropui pawh khan tha deuh khanin a lo chhuk thla ve ta chuan kan han thian fai ta hei. Tunah hianin eh ban khur lai tumin kan in thawk chhuak leh mek dawn tan dawn ta a nih hi. Aw e chu tih zia hle mai inzar a an puitlin thei hram chu nih chu tawh. A lehlamah chuanin ah ih Aruna hi mi fel tak a ni a. Amah hi tlawm ngai ve tak a ni chuvang chuanin a puih hi a phu ve a ni ka ti amah hi misual a ni lo va a ti chuvangin amah hianin he Puma pui avang a ni a ti ve ngawih ngawih a ah chuvang chuan keini pawh hian Puma pui chu tlabung tana mi tangkai tak a ni lo kan ti ve a chuvang chuan tingah hian keini pawh nangmah avang hian tuipui kan hreh lo a ni tih kha kan sawi a ni e. Aw e a va ropui em aw kha. Kan hria a tikhanin mite pawh an han fak der ve a ni a ah der pawh ni lo maithei a amaherawhchu ih fak der tih tawngkam hi kan hmang thin a nia engtia hmang thin nge kan nih ka hre lo a kan hman thin avang khan kan hmang ve mai a ni keipawhin min fak a ti mai ila kan mistiri pawh hian thu leh hla hi engah a pawimawh thu leh hla tel lo kha chuanin hnathawk ringawt te kha chu a hmuhnawm tak tak lo a hei helai kawi te. Lah ni se eng vak kha sawi thui thei kha awm lem lo a a khel a khel chi deuh a nia ni hi chu eng pawh ni se la kha hnathawk lai khan hmuh chak ber khan hi vang khanin kan thlir ho dawn anga tunah hianin in thawk tan dawn ta a ni mai lawm ni tawh aw a nih chuanin han kal thla ula tikhanin in zui thla zel ila mai lawm umm le an thawk tan leh dawn ta chawlhah dam tawh bawk a tihianin aw mistiri ber pawh chu. Ti hian tlangval hriat ta kaihhruaina hnuaiah a awm a ngai dawn a ni vawiin chu riin a ani hi ih aw a fel a mistiri nih vangin lalpa ka ni lo a tia chutiang chuanin nichinah pawh khanin a sawi tawh lo maw helper hlawh ang pawn ka hlawh mai thin tih te pawh kha tawh aw khatiang mi ze nei mi frank deuh mai tih chu tih tih loh chu tih loh tih ang chi kha a ni a. Tunah hianin diagonal te an la dawn a hei aw an teh tan dawn a ni kawite pawh a ri zawt zawt mai a. In tem aw fit 12 te te mahse rangva kha a dik thlap dawn sia a fuh lo palh ange aw kawi te aw umm chuan helaiah hian hei a lo vil ve a nih pawhin ih ti hian an ni hi lo sa lo ti mawp mawp sela chuan saw lamah keini chu kan phei ang kha nu ho pawh kha live khan duhin ka hria maw umm. Tikhanin kan han live chhunzawm ta nghal a, hei thumbnail kan hmuh hemi Tengelen live tih hi lo zawng ula a hmuhnawm khawp mai a, mistiri ropuia kha tawp lamah a rawn che leh a, thuken ropui zet mai a nei a ani khanin a rawn sawi turu leh hem hem hle mai a, tin hemi live hrim hrim hi a hmuhnawm a ni. Tengge pa pawh a chen a bian bian khawp mai a. Tuna kan hmuh mek thumbnail awmna live kha lo zawng ula, in lo thlir ve theuh dawn nia.